ole Thawnthu kan chhiar tan hmain Sunday zani da donem ti hi chu in zo to lo ni se thange kan Thawnthu kal lai bi ka hian Sunday zan trim hi kan all thina chuti rualin Sunday bonus articulemo enge morem chang om chuan da zeu chu kan chinga hei hi ha cholna na kan man ve chu thu ran ni se cholni se ro ti kha kan zom tlanga ngai la a ha damange lungrengo then som pakuana Pasaltha chun thanga mangchang hrezet mai chuan anaw te som lai mai chu tuk chuan rel turin kel khum tlanga chuan alo tir diam to bok mol khuwa chu ro han rel pui vak ngai na pok an thabik lo ani lalan nei ma chu khon bol ten lo en kol ri mai se ti chu an thutluk na ni ta an lalfa pala chu thing noi fom rual chau alani boxia chu ti line khomi pui te la chuan lal thalu ra chu an ring zo to si lo Pasaltha hrang khu ma chu ro han nei deuh ber tura chuan an da top mai ni bok mol khuwa hi duai chuan an chan har hret ni na lang kholaya chuan ruang let nem ngang maya an lal chapo tak kha han hrem hlak chau kha an tumania mi puinu naw tam tak nun nain atur pha ta ni chu jing ni ron chuak chu bok mol tan zong lungai na ni aron her chu puita an chuan ve em bok mol khuwa chuan thuam that awan ngai na sadon te lulem Pasaltha sel zama te ho po chuan trin san toin kel khum tlanga chuan tlangwal dar ji kale a thui hruai te po chuan ron fin mai turin an cha fere san main herzol khuwa chu pan ngal ni se an ti ta ni thanpui po chuan a thal fang la khom lein mi pasari ve lai chu alo thal mana a thal fang khom lai chu Pasaltha chuna chuan ngoi rengin lo thira lasi te lungmoi chung chang la chu hril hriat na huna nei box si lo chuti rualin a thei to pathan pui ven him chu atum vera na ni serzol kholama thung chuan a khono chuan mei kong sialin an buai don chu nia chapuiro an tum tan to ni an ram the chuan a zir boka chapuiro mol chuan ngak lela nu hola chuan an thlai chi ra pa an rep that te chu en felin thlai chi mu ma piang chu a tho harani ti chuan hrekar mai sia phang ma vai mim le an na chenin a thar ma big ni chu an tum thewa chu kum tina an zir lai zir zo om thei si lo chu ni pa hola chuan chapui ro tang chuan mong vom ba ang maya che ta ngai don ti hreranin parem hredeu le in ma khu deuh chuan thlam chak turte an lo la tan to mai renga thlam nei har te hi an hlau ema ruwa phing pi siau kara siksil khum tur tak ngial po nei lo te hi za thla ka an ngaya pa ber mol phona an ngai tlatani ti chuan le a khono chuan meilam phia turin lalpitar thi kuma an ram threlam chuan pan nguwa maya lusei fa te hian chapuian halin an bo chin rambak chu kangme an chu ngai hau lova phim khurfe mei kong phiatin men chua pal chuan lal hne na thupan choi hial thin renga mei chua tu ni chu za thlak hle an ngai thin ani serzol borama chuan lunglen ti zual turin ro mei hi azam kai chiai maya berwa ram thiam te la chuan indi rialin chia thingzar an bela tuklo le tollot ram lo te chuan lunglai avan kuai ngai valrol te ngalel em thal khuwa chu a herliam mek ani sia chuti me klai chuan lalfanu sai puipo chuan berwa indi rial chu thlirin chuta malngoi ngoya in hriat na chu anei ta ni nula te chuan zantin rim tu an ne ni ngaya ma se ni ro chu rim ngam lo lalfanu ani tlat mai si lalfanu a lo piang kher chu hreom ti chang awan nga te lule Pasaltha hu ro po chu adam fel ve toin mei kong sil na lama te chuan aron tel ve theya zam ku ngale than chinga te po chu an lo lom ve hle maya zalian hlei chu alom fala ro rel zung mai ni tlangwal ho chu valu pa te le Pasaltha te thuang chuan an che zung boka an Pasaltha le an valu pa te hi
a thei china chuan an ol thin ani chuti lai chuan tlangwa lungleng deuh then khat chu an han kuk ruya o khuanu na duang thiam nge ye truang tru le wau indi rialin valriang adi tur duang ve nang che o lo ti to kan om lain a lungleng zual deuh te chuan berwa ma indin tlai ni an lenga valriang an di atong lo ve an an ti ve rol nen vau thla meu hi chuan lungle na kai thowani Pasaltha te le valu pa te ro re lang chuan tlangwal ho chu mun tam fe a chuan in thren darin chanan in sem ta zawhna sa nia thian te puitum ranin phur takin an che sang thin ani chuti mek lai chuan Pasaltha selza ma te ho ram mu chuan tuk chuan an lo bar ve mek boka sakhi sarep le achek te chu a hek hau hle maya sakhi chek te chu mau the a thlin an hop tlur mai sia an chin tur chu an hrelem lo bok nen lai pong thlelol lol khop chuan an eita buk bongala chu saranga hmoma piang chuan an room deuh mut zena apur hle ta veng le tuk chuan an bar zo chuan bok mol tlangwal po darji ka ho chuan aron thleng chho ve ta an phur mel hle maya Pasaltha chuna te ho chuan lo chiu aw vatin tlangwal pasari lai chuan on thok chuaka reivak lawan thul le nu chuan Pasaltha chun thanga chu aron ding chuak ta ole tlangwal tlongai teu kan lu sei puite kan puina mamo ngoi nan oma tuna hian herazol khuwa kan pan don ani thei anga chaka kal kan tum don nia kan bok mol walte hian kongchin an hreberanga ma han ruai se thange ti pa chuan darji kalam chu an mel ngala ani po chu buk mut pa hian a tho vuta ipte pui akin silai puwa an kal chu ni tangal maya seifa dulian tong mang te hi an mani hi indovin hanin run ve thin ma se chakpoi ralan lo len meu chuan trangrualin lalte anin thuruala Pasaltha ten thi ngam lupuin an beilet ngat thin ani khoilal ma in pen khat pon nung tol an du ngai lova heti huna Pasaltha le tlangwal tir chuak ve lo khuwa hi aruk tak chuan an chin chia ve thina tlangwal le Pasaltha te hian an ramta na thi hi an hre lo mai nilovin ti nge tura an ngai zo kani lu seilal te hi in pong nek ve fovin hanin mu thiam lo deuh chang chu nei ve bok thin ma se ahuna chuan an trangrual tlang le nge thin heti hun laia poiral nena anin norton hun hi lusei hote thlang an tlang nuwa poiral nena anin do trum khat na ani poi ho wanga thlang tla an nia chuti chung po an laron zui zel mai hi an lai na tak zet to tom to khopa han nor le chu an tum berani tlangwal darji ga chuan ma hruain kongchin chu a hre phian maya tlangwal rual ngang an nia an kal thei hle zel mai chuti zat lu sei wal rual chu an hu phurom hle ta veng le chakpoi ho nor tom tura fe chuak an ni sia ngot nuaya kal zelin herzol chu an pan ngo mai ni heti lai hian kangzol Pasaltha thanglura le poi ho po chu loin nuai tran mekin an boi ve hle maya poiral ho hian an mani ron puitu ron thok chuak ti an hriat to wangin an por tharviu khania Pasaltha thanglura chu zam miu heklo le anin ral sai dum reng mai chu nia lalfanu la chu an la chan chuak thei silo lalfanu chu an chan chu masak zet lo chuan poi ho chu bo chil mai chu thain an hrebok silo poira lam la chuan lalfanun kolti chu hreve ranin chu rem chang an mang ve tlat mai bok sia chuti mek lai chuan van noilena Pasaltha rala le aho te po chuan chaklam chu ron nor zelin tlangwal rual tam fe nen chuan an ron in zui chho ngo maya kongzal nuam ron zoin aron kal thei phia nani nithum nu vela poiram lu man nge chu an tuma chun lama chuan kal thei viu ma se zan lam ero chuan an duang tak chuan an kal chak thei lo ni
Pasaltha selza mate ho po chuan herzol chu anron nai ve hle towa riabu sul nan mun nuam deuh chu thlangin an thanem boka an tlim mur thei hiala thanpui te thian ho po chuan san ka zau renga wangin anei tur tok chu an la nei ve reng bokani chu zan thade tir veilama chuan arasi chu nai taka omin an hloting nge dona in hriain an hlim tak zetani chuti rolin mabak chu an nga viau chuan an hria herzol thlen hlan mol chu an ngak hlel towa herzol atang hian pasaltha thang lura te chu an hnai viau tonga an puivat thei donani chutatang chuan poiram lampanin siam pasanga khuwa thleng roka han nor chu an tum dan ani chuti lain kho hrang in fin khom an nia an ti po chu a hrang nu zel mai chu nia amai ro chu tum thum hun an ni hlawm awang chuan an lungrual phian loya tongkam moi lo tu man chak chuak lovin pasaltha te thu chu an zom tha ema hlawm ngai takin engkim ti tur oma piang mai chu an ti ho dial zel ani an chu san tak bong mualam ve thum kha katia pasaltha le tlangwal ten kalta ka tang kha chuan an buai zuala a thenin lal tur chu thlan mai an du lain then kha chuan upa te kuta omse ti tok an om boka thulai han lamai tur an om lo wangin pasaltha hrang khu ma chuan an thulai chu a han la a an khomi pui te chu upa ho ro rel na hnuai chuan an omri don ani an lau thalu ra po chu a phur na phel sak toin tu ma chuan an belem hlei lova hoi po hoi chuak ngam lovin lalina chuan a luta a hreom na ni chu ain her chuak tranta eng ma chu a soilo na anu nero chu a buai tak zet ti chu a hriat ani bok mol khuwa hian lalani le angem ti chu chan na hriat lo zo na mi in rin chia huai chuani chuti lain pasaltha hrang khu ma hliam po bol pu chuan uluk fe in en kola poiral do tura chu ve kha achak te lul nen amero chu a hliam nei chu thu hran an khodin hun chuan a zir tak lo awang chuan akal ve ta lo kha nia chuti rol chuan thu mai hmana ni bik lo kho chung din thara zolbuk te chu sak that angai ve rol nen mabak chu an nga viau thowani hetia lalte du khop lo na le lalte chunga helna te lo hian dan pa ngai ang chuan an lalte hian an din mun hum turin an che chuak vat thina ma se bok mol din munero chu akhir tak zetani an lal chu alaboral bok silo afa tela rorel thei turan om bok lo nen lu seifa te chunga thil thleng ngai zen lo chu a thleng me kani bok mol lal hian anun hi asiam thatak zetani chuan lalna po hi achang le ma na le chu zana chuan arasi te chu wana chuan an pe chi ai maya thade tran tir la chu milu khai nen a thiang hle mai boka thanpui chu a thian ten nar suk to lain amu hil ve thei der lo maya riabuk uluk vak lova an sak chunga tang chuan tho chuakin bukota an mei chu thom dim fe chuan a chom tha lungleng om taka van wara arsi te an thlir le wang lai chuan dim taka kepen thoma hriat awang chuan a han le hoi wata anung loka chuan pasaltha chun thanga chu alo ding ve reng to mai chu niin ani chu ron pen hnai zelin chuta thom dim fe hian thana imu theimeu na nge tite in kom lok teng zoi fia tak chuan a ron tia thanpui chon lo mel ralin pachun engthil nge ni ta tina lo chang ve wata pasaltha chun thanga chu han hoi kual thuakin chuta zoi fia tak le pe hel map lo chuan ti hian a tita thana ilung moi kha I hlo dai ni oma kha lung moi kha a hlusin a pe tu che khan lung moi mu kira ilak len ma lo chuan a be thei to lo chea nang poi ni mu thei to kher lo wang I mu chuak zo to lo ni phei chuan ramlamai thian khana mu thei to lo kum khuwa don chea chuti rualin idu wang reng ati bowi ni lo chuan I thian rimtal kha chu I hre thei ma na mu le wat tu mang che a han ti sa chu
than puya chun makti me zeta pasaltha chun thanga chu lo mel ha in chuda chun thanga bok chuan ti hian a han soi zom le a pangen ngo kanom lai khan I thian nu po ka hmua ilung moi hlawmthu khamin hrilani poikati pui khop mai che taka khango chungo kanom lai khan ka thian te khan min veng renga huai ho po an thin rim pha hle ni khatia ma roi tura ka som che khan kan thian ten man ruaya ka wang khan huai ho kha kan ton tlang theini I thian I khan a thli reng chia arim po I hria zeu zeu kha an ti zui le zat mai chu than puya chu an ngai tu na sa ti chu a hriat thea chutia pasaltha chun thangan ramlama a thian nuran soi chuak tamai chu makhi atie e maya mase in ngai tu har thutin pasaltha te chon ramlam thian an nei thin ti chu a hreve towa tin ama chuna ngat phei hi chu zan riek bu fai po keng lawa zan tam ramlama thang bo thei khania chuda than puya chona han ngai tu let wanga varvaram leng kir chunga ading lai anon ka tum khan pu ka khana uailu sham khania khata khana ni nge yang le kha pu ka khan aip te pui po abun nge ya ru ro te po lo nualin thri le dar po enge moza chu omani kha khata khan alung moi chu anut chiani ngat mai le chuda than puya chon pasaltha chuna hne na chuan kalome pachun kalom tak zetani a han ti chuak hlola chun thanga po chon lo hre thiamin a lo kiai suka a soi tura soi zo ta ni nge turani buk chung lama chuan alu san le ta than puya chu ain ngai tu zuina sa hle mai le khatia pasaltha chun thanga ten an khua an ron run tum khan alung moi kol to lo khania chirbi mola apazam ku ngaten en ramwa tum po khan ngalchanga ka don khan nularim kha ashia atakero chu mu tur om lo thunga amu manglama tak ngial po anin bethei mi lawani ti te chu an ngai tu chuak uaya thil kaldan chu a hre thiam ta he indo na mola tanga dam taka ale le ni chuan lungmoi mu le chu ati masak ber tura angai ni thom dim fe chung chuan mei chu chom nung zelin ain ngai tu muk tak zet toa chuta le an hoi chuak chia mai chu abul vela chun tlang wal rul lian fe mai le tam tham fe mai hi chem keng chungin an lo ding thuo maya makti tak chuan mel kualin an thom la kha a hre ho silova an pian te la chu tha em hloma pasal thatak chu an ni ti chu hrial hlia ringot mai ni an mel takero chu alang dam thluam thunga an melan dan chu soifia thiam chia loma se nula te ngai na jong tur thiau hi an nia an mit mengero hringfa te mit meng ai chuan moi zo kin a hriani an ni ho po chuan ma chuan lo thlir thap hloma chuta a chem puilek chunga din chu ve pa chuan an ho tu pa ni om tak chu ti hian a han bia tu khole tu nge in ni enge in du tak le changkhal chuan a han tia an mani ron be tum an ni lo ti chu a hria tum ni se chuan an ding mai hau lawang le chuta an jinga mel tha le lian deuh ber chuan fia fai tak hian trantlanga lalchung nunga khuale tuite kan nia pasal tha huai to na kan ni e tuna hian in lama tanga in ral be te pui tur chewin kan ron pen chu ka ni poi pasal tha te hi huai ho thil ti theina thu man nia ilama chon nge yanga chumi huna chuan he chem hi mangdon nia tin inin mal be ni chuan ikelam kha veng ma sa thi nang che inin pomchil tak huna in bula kanom venga mase mi tlem te chawin min hu thei thungang hanti pa chuan chem pui thazet mai chu than puya ku da chuan a me bel nga la than puya chuan mi hring pa ngai an ni lawang ti chu aring ve maya mase trantlang khu po chu a oma hre si lo lalchung nunga phei chu a hrelo tak zeta chuti pa an chempe kan hum chia chu atha hi azangal at maya ama chu engemoti tak chuan a oma ama po chu zang hok hian ain hreng nge ni
chuta huai to na melpa chuan chem chu an lek vata he thil hi kalak sak ngot theilong cheu nangni point in mamo do na sin ti pa chuan pek le ta tuma huai to na la chu lo nui sang chung chuan thanpui ita turani e ita na kan ron ken kan lal nu min ken tirani kha chem pui nen kha chuan nangma chawin khokhat poi run theang ma se I huai sen na le I chak na te hi adik lo zong in I man kan ring lova tin kan mamo huna chuan kan ron lam le mayang kan kal photange kan in mule vat don nia ti pa chuan anaw te hu chu an mit mei zawa ngoi reng chuan an kal ta ngala thal kho ro lai na thel ro ri du lai ani te reng nen tu ma chuan thom chu an nei hau lo maya mak ti fe chuan than pui po chuan a thlir liam ve ta ringota chumizana athil ton te nuai chu mak chu ti hle maya chem pui la chu alakeng ran box si nen mei bula chuan thuin a chem pui chu an chian le ria chem pui pa ngai ang tiat tho chu ani ma se danglam namak tak chu anei tlat sia in lama falungan kol thin kha magati te reng nen chu ai chuan alamak fe zo kani an falung kol kha atlor hluam theya aru kina pa hena su fai thin ti asia bu le balamal som don nani ti zong kha ashia dan ania apa da thatna phei chu a hre hau lowani soi chu zen po an phal ngai lova apa in ramatanga ron hon khania ani chuan tu pe nge ni tang le ti te chu ngai tuin muthil zai reng chu arel thelo amero chu ataksa chu ti ha da mangai ti hriain riabuk chunga chuan atluzal ve ta lasinula mel trail tiang mai a mel thate mawanga arsi engkal mai ming choya chongmoi tian phu chuan a thiana ta na du em than pui chu amu thei to silo buan nel thirin ni tin hun bi a chiar liam thina anin kar po nai nana ati shingfa tele la si te kar zom tu lung moi la chu than pui chu na ti bodai mai sia chu lung moi chu huai hovin an lo hriat chua an lo la khal man lau phei chuan an lal nu chong tin le ri chuan a hrem nge yang le shingfa te ku ta an hlan to chuan an ni tan chun zon chua thei ni to silo chu nula bianga chuan mit tui chu lo luang nge in than pui chu va nai thin ma se anin mu thei to silo lungai na thi pui chuan a tuam vel mek chu ni ni than pui la poi ral u min kho chak lama pandai mai le ngala lungmoi omna nia arin chu a hlat tel mai chu ni sia lungdu tak te mel mu thei lo tlukana le hreom hi om thei do nim ni chuti lai chuan lasilal nu chuan nula ho zong le tlangwal te chu ko khom vekin hringfa te inkara buina om chung chang chu a soi chuak ta huai ho le poi pasaltha te in thurwal dan chu soi dapin poi ho chuan hne nan changani chuan anni po chu chuawat anni tur thu te thleng chuan a soi ta hringfa te in do na mula telve chu andu ngai lo thilania chuti lain tun tum chu huai thil ti theina telve wangin an tlangwal te chu tir chua chu atum ve ta ni lasi tlangwal huai to na ho chuan in do na mula pen lut turin anin peita chung tlangwal pian tha fe mai le mit meng moi tak te chu len tlang lampan tur chuan an chuak ve ta chuti rualin heng tlangwal ho hian a hringa hranin hringfa te hi kutan thlak ngot thiang lova an ma ni pui tu huai ho te chu an lo dang ve thung don ani serzol ko po lo hal tur chuan anin pe ta hle maya an lo halina chua sa chan na tur khan tra fe a chuan pasal tha te po chu an om to in zanu fa rambo chin zong a zau fe mai le tuk chuan ai kham chuan serzol ko chua chuan tlangwal ru le pa ho te chu an ding ther fur to maya an kim thokat ta tia chuan kalzai relin tlangwal lungleng zual deuh te chu an zai le talua mai le heti hun laia an lo hal hi an fim khur thiam hle maya thlibeng dana dikem meilu khaina fu donem engtin nge an hal that theng ti zong chu an don masavek thin ani
chuta lalpitar thi kuma an zawlam pan chuan an liam ta valupa ten omna tur theu an siam lam chu an pan ta sang mai le chapui chu an ro tran ta zamku ngapo mei kang chua sa chang pola chuan atang vea chung chapui kang puak dur mai te chuan an khodaya chon tuine na anin ka na chu a hriat chua tir zok mai chu nia chuti lai chuan mei khuin ni khara adul tarui mai chapui du to ka hem tran to han kang zet chu pui hem takani boru ka kang wap te chu aleng chum maya lohal chua sa chang po chu an hlo tling thokat hle maya lohal zwa in nga khom na tur mun an thlen chuan sachi hrang hi alo mu fur mai renga in tinina anin sem tham fe chu a omani lalsa tur po chu atam hle maya chuta valupa le Pasaltha te chuan an lohal chu an thlir le ta akang fai hne hle mai ti an mu chuan an lim tak zeta mangkho tur po aom meu lawang le an rilruwa chuan thlai chi thlak chu an chak zek towa chuti line lohal tu chia hi kang dai ni ania wangin tu ma kang walama liam nga lovin nilengin in lama anom thin thunga chu vuddugra pallaka himnan antini rampui changthani boka lopo harlo to pangle an sa te chana anin sem nu chuan an hlim hle maya khochung in tin dai chu an chepta hetiang huna hian mei thai le parol te hi an mai ngai lo chu an nuna bet tlat le dana an nei chu ni lo sul ho hun ma fe chuan hlim takin an ho ta tuna meu zong Pasaltha tan po ramwa ni wang don ta thlai chi thlak le thlam sakin bulan trananga ruwa thimpui khala bu tu angai le don bok nen no pui lakin an zom zatanga wang pui chu an nga lel ber chu ni le don ta ni thum zet an kal le nu chuan herzol khuwa chu thingphur ho hun vela chuan Pasaltha sel zama le aho te chuan an thleng ta an ral ven buk te po chu mu phatoin an khuwa chu an lo hung uluk hle to ni Pasaltha tlang chuan anaw te panhi chu herzol lal hne na chuan atir ta an ni ho chu herzol khodaya chuan an lo thutlim mur maya thut muan pa chuan vai bel te tan kain meilung nei thadeu ta churim nge mai ama an lo ti sual to wangin herzol lal chuan eng tin nge alo chanang ti chu an ngai chang ran hloma chutari vak lawa chuan Pasaltha tlang anaw te ho po chu ron kir lein herzol tlangwal tle ma zong chuan aron zuya lal chuan khochung ron lut phot tura adu thu aron chani chuta khochung lama chuan in zui lutin herzol le upa ten lu ka sang atanga an lo thlir chu thanem hi an ti hle maya an thla chu amuang ve huayang le amairo chu an lal fanu ngur pui chu chan chualani lo wangin an lawm chu ala kim lo ani Pasaltha chun thanga chuan ma hruaya ani hi herzol khuwa hian tum ni khat chu lo zin towa herzol lalin chun thanga mela lo mu chuan alo chiu aw wat mai renga tuk chuan an bar le bar lo te lo zotin an lo lawm thiam hle maya thilom dan le an boruak ton mek te chu in zot tonin herzol wal rol tam fe chu kangzol Pasaltha thanglura puitura an liam to thu te an lo soya chuta Pasaltha tlang an bok mual chan chin an soi ve ta thung chu an ngoi thap maya a soi tu chuan a soi thiam boka ngai nom an tin a chang le an lo ner le nung thina lal chapo chuan a thil ti mana turani ti chu an ngai dan ania chuti lai chuan herzol nula te chuan tuisik le zupui chu mau thein an lo sem ve zak boka tuisik thiang tui tak mai an lem nuwa zupui engka mai an han tho khat le meu chu an throk po fa viau ta veng le chuda Pasaltha sel zama chuan herzol lal hne na chuan lalpa min hre thiam ula kan unaw ten puyan ngai viau tong len tlang chu kan pan le to zo ka nge ati chuan lal chu ti lawm hle maya chuti lai chuan zanri faian pai tur chu lal kom chara chuan an lo chung vum thur to mai hi lo nia herzol lal ngura lalu pave to tak chuan alo don kim hle ni chuda herzol lal chuan
Pasaltha teu in zan ri fai tur hi in zo tok ak zet ula chutain kaldon nia min hial hau suang cheu ka fanu kha ron hroi ho ula hlim takin in lo kir le don nia tin avai bel chu han pet le ria hetiang din muna po pa ngai taka lawm thei hi lal tha le huai sen tak chuani antiru sap hloma selzama te ho po chon nial fe ma se anti lui tlatawang chuan an thei tok fai sa chuakin lawmthu soimol mol chung chuan len tlang lam chu an pan le ta akara zan ni zet an thang le nu chuan poiram chung chu an dai tan ta thom dim tak le uluk taka in rema kalan siam lai chuan silai puak zot thom chu an hreta ole hemi thena tan chuan tikhan kan du tok le photanga mirin om lo te bok hian midang rin na po an tla cham thina ni in zawain hun man nom ule